Pa pahnih an nia te chu a inbual a, thianpa zawk kha tla a, pakhat zawk khan chhan a tumna lamah amah zawk pawh che sual an pahnihin ruang an hmu ve ve. E, a nih chu, chawpleh thilin ruang an hmu ni maw? Aw, an zawng nghal a maw? Kawr ber mai ania. Dar thum vel khan. E, an hming daih hre thei em? An hming hi an rawn la post miah lo maw? Aw. Chu chu nia, hei group atangin kan request mek a, an hming rawn ziak thei nghal ula kan va lawm dawn e kan tia. A ruang vel buaipui khan a hming pawh rawn ziak hman an lawm lo nia. Ruang kan la fel vek dawn ni tunah. Aw, anmahni pahnih chian nia an hming an hre thei lo nge. Ruang kan la fel a, khitah lungtlai chuan an phur haw vek dawn ni maw? An la phur haw chiah dawn a ni tunah. Kuang, aw kuang te pawh an siam sak ngei ang a. Aw. A ni chu mawle, aw va van dawi va mawle, nge hnam tak tak nge niang le? A Mizo an nih hmel e an sawi dan kha mipa patling ve ve an sia maw? Breaking News, Lawngtlai tlangval pahnih tuiah tla hlum. Vawiin ni sawmthlali sanghnih 22, Pathianni khan Lawngtlai Vengpui tlangval pahnih Chhimtuipuiah an tla hlum. Vawiin khan Lawngtlai Vengpui tlangval pahnih, Vi Lalsawmliana kum 28, Pu Vi Vanlalchhuana fapa leh a thianpa, Bi Lalruatfela kum 30, Bi Chungliana fapa te chu Tuipui Ferry, Chhimtuipuiah an tla hlum a, an ruang hi hmuh nghal niin zanin khan hawnpui nghal an ni a, zaninah tlaivarpui an ni anga naktukah vuiliam an ni ang. Vanduaina tawk thian dun hi inthenawm chiah a khawsa an ni. Khati zawng kha report ka rawn pek theih a ni e.